Inrinni zan special kha kan lo thleng leh ta a, tun tumah hian khuang sih ngawpui tih kan ngaithla dawn a ni. Thawnthu ngaihnawm tak mai ziaktu hi Sangte Renthlei a ni a, uluk deuhin kan lo ngaithla leh ang a, like, comment leh share te min lo tihsak leh dawn nia. Zoram buaiin min chim tak tak hma si. Amaherawh chu buaina chhuak tura a inmun mek lai kha a ni a. Keini khawcheng kerh ve tak khawsak phung pawh inrual tlang pet pet. Tumah chungnung bik pawh awm lo. Rual elna in hmun a la luah thuk hma daih kha a ni a. Tun hnua han ngaihtuah let hian Khatih hun lai kha a leh a lengin ka ngai ru vang vang fo mai. Tumah kan awt hran lo a, rual elin rilru hman hlel hek lo. Kum khat hawp khawp lo lama kan thar chhuah kha chuan kan lungawi tawk em em mai kha nia. Nuna hahdamin tualzal nun ah lah ni se a la zalen a, thenawm khawveng kan inhmangaih tawn a. An tel inhawn leh chawhmeh insuah tawn thlengin chiseh leh aieng thlenga inban tawn theih hun lai kha hun nuam ber a lo ni zawkin ka hria. Kan tunlai khawvelah zawng thenawmte ngei ngei pawh kan inhre mang lo va, kan inmikhual pelh vawk vawk a, bang khata inṭawma inluah tlang te tak ngial pawh kan chhiat kan that kan inhriatpui ta meuh lo zawng a nih hi. Khatih hun lai khan tlangval chhuak tir zuan zang tawk chauh kha kan la ni ve a, ka pa hi kan khaw pasal tha sakap thei a an sawi thin a ni a. Kan bang hmai leh inchhungah khan salu kan tar del dul a, ramsial lu, zukchal lu leh nghalpui nghalphusen lu pawh ka pa salu hawn zingah hian a tel ve nghe nghe. Chutiang khawpa pasal tha ramva chalpa han neih chuan rilru in ram lam a ngaina ve thuai a. Ka pa a lo upa a, a ram chhuah peih tawh vak loh hnuah phei kha chuan ka pa silai chu ka chang zui chawt a, ka pa ang em chuan ka kut a hmui ve lo na a. Rawl thar chhuak hlim hlawt ka nih atangin salu hi ka hawn ve tan tawh a. Khatih hun lai te kha chuan ka pa te ang pasal pasal tha ramva chal tia inchhal chin te kha chuan san duh tui em em mai a. Heng zawng ngau leh ha huk tih te kha ei enah pawn en ngai lo va. Tin saza pawh hi ka pa kha chuan a kap duh mang hauh lo. Saza sa zawng a tui lo a hang lo em mai a ti thin. Ka pa berin sa a duh tui avang hian Ther hlo chi ho hi ka kap ngai meuh lo va, ka sakah hmasak ber pawh sakhi a ni nghe nghe. Zawng te, ngau te, hahuk tih lam chi lakah phei chuan silai ka hum chhuah ve chhung khan kahthlak tumin vawi khat mah silai ka hmet puak lo. Tun tuma kan sawi tur khuang sih ram hi kan thusawi tur tichiangtu tan han sawi fiah hmasa ta ila tha awm e. Khuang sih ngaw hi ngaw chhah tha zet mai niin kan khaw hmar chhawng lam khua atanga kalin ngal chak deuh tan pawh chawl khawmuang hauh loa kalin chawhma tha zen zawn kal chu ni ngei ang. He ngaw hi tun hma lam atanga sawi neuh neuh lo awm lo awm tawh thinna hmun a ni a. Ka pa ngei pawhin he khuang sih ngaw a a thil tawn hi a sawi thin nghe nghe a, a sawi dan chuan kan rawl thar chhuak hlim mahni tawka huai intih ve lai leh tha pawh nei ve tawk nia kan inhriat lai kha nia. Khuang sih ngaw saw chanchin nei eng emaw thil thleng an sawi fo na hmun a ni tih hre sa reng chungin kan rawl thar chhuak intihuai chho ve tawh kha keimahin ka va ram vak ve ngawt mai a. Chawhma lamah kha chuan engmah tawn kan nei hran lo. Amah erawh chu chawhnu tlang her atang khan thil mak ang reng tak ka tawng ta tlat mai a. A tirah chuan anmahni pawh ka hmu mai lo. Mahse ka kal chin apiangah khan min en thup tu leh ka che vel min lo thli thlai reng tu awmin ka hre ta tlat mai a. Hmuh ka nei lo va, thawm pawh ka nei hek lo. Mahse min en tu, min thli thlai reng tu an awm ngei a ni tih hriatna kha ka nei ringawt mai a ni. Ka hawi kual ka hawi kual a, hmuh lah chu ka nei der si lo va. Chutia engmah hmuh tur awm si lo. Thawm pawh awm ta chuang lo chu ka inti huai lui a, ngaw chhung chu han fan zui ka tum ngial na a, ka ti lui thei meuh lo a ni e. A tawpna tan tiin ka chheh vel chu kan hawi kual leh a, chutah chuan a ni. Thil mak tak chu ka hmuh tak ni. Ka chhak lam kawrte kuam zawh chhoah lui kam tawn tawn a inkham kai thingluang sang lutuk lo lam kan hawi chhoh nak chuan chu thingluang chungah chuan nausen thla khat mi vel lek tur hi niin ka hria. Insi rial hian lo thu dunin min lo en kar mai a. Chu leh chen ram hnuaiah ngawpui hnuaiah leh nghal. Chutiang rual naupang chu engtikah mah helai hmunah hian an rawn kal dawn lo tih ka hre chiang si a. Nausen pahnih chu thingluang chungah thu in an kut an vai leuh leuh reuh a, ka awm a nuam lo tial tial a. Rei pawh ding khawtlai loin ka let leh ta nal nal. Mahse kha thil khan min kiansan mai mai a lo tum aw zawng lo mai a, min zui zel a ni ber awm e. Ka kalna chin apiangah khan a tak hmuh tur awm si lovin thawm a nei reng a, a chang chuan ka hnung lamah, a chang leh ka hma lamah a rawn insawn thung a. Chutiang chuan kawng tluanin min zui a ni ber e. Khua a tlai lama ni a tlak hnu, ngaw hnuai a thim tan tawh tih atang khan a rawn ngam pat a tial tial leh nghal a. A tir lama Hnim an tawn ri thawm ni awm tak tak bak hriat tur awm lo kha. Nausen chap tur han ngek thet thet ang chiah hian ring si lo, mahse hai theih miah si loin ka sir leh ka hnung, ka hma lamah nena inthlak kual ta chhen mai a. Ka hawi lohna lam apiangah thawm kha a insawn ni berin ka hria. Amah erawh chu amah tak inlan lo leh hmuh theia min rik rap zawngin a khawsa lo hlauh a. Lal lungdawh awmna zawn ka rawn thlen sawn min kiansan ve ta chauh a ni. Tlangval tuai tir, mahni tawka huai leh chak intih ve viau hun lai kha ni na a. Khami zan atang khan ka huai loh zia te, mite ka phak loh zia ka hriat chian phah khawp mai tiin he khuangsih ngaw a thil tawn hi min hrilh nghe nghe. Hun a lo liam a, kei hi kan unau zinga naupang ber ka ni nghe nghe. Kan han tlangval ve chhuah meuh kha chuan Kristianna in kan ram huai hlauhna te hnawt kiang a. Tin Pathian thu leh a fakna hla kan sak thin te. Tin kan khawsak phung chang changkang chho zel te vang pawh nia nga. Thla hrang, huai leh rau kan tih lam chi te pawh hriat tur a vang chho tial tial a. Mitthi neih nikhua a, eng emaw ti taka an thlarau in min la chenchilh zui zel ni a ngaih tlat na te pawh a kiang ve ta tial tial a. Chuvang chuan khuang sih ngaw, tun hma lama miten an ṭih ruk. Pana zawng phei chuanin tlawh pawh an tlawh duh ngai meuh loh ngaw pawh chu ram chhuaka chuang kai an awm ta zeuh zeuh a. He ngaw khuang sih ngaw tih hming a put chhan sih lian ang reng fe mai. A sih li pawh patling lam bial zet a lian tur. Tui nung tha bawk si chu sa in an tlan hle ni tin sawi ta laih laih a, chu chuan keini thian ho beng pawh thleng ve in keini thian ho hi kum inrual tlang te te pathum leh min kai hruaitu leh ramchhuah nikua ah a hnung kan zui ber thin. Keini aia kum sawn kum sawm dawna upa U Lianvela hoa inkawm khawm thin kan ni a. Ramhnuaia chet tlat nuam ti chi kan nih hlawm avangin duh zawng leh nuam tih zawng in ang tak chu kan inkawm ngaih tlang viau nghe nghe. Zan khat chu zanriah kan ei kham chauh tih ah chu ei kham meizu a ka thut mek laiin U Lianvela leh Zamliana chu kan in an rawn chuang kai hlawl a. Zan dangah chuan U Lianvela te in hi kan inkawm khawmna thin zawk a nia. Nula rima kan chhuah ve pawhin kan thianli in kan inzui chhuak mai a. Kan len peih loh deuh tum chuan U Lianvela te kawm char leikapuiah kan titi a. Chutiang chuan zan hun kan hmang liam ve mai thin. Chumi zana kan in lama an rawn lang ta teh nawlh chu eng emaw tak thil pawimawh awm a nih ringin rawn chhuah ka lo tum mek asin. Kan in lam lamah te in rawn chuan kai hlawl ni, duh in nei em ni? Nui deuh chunga kan tih chuan U Lianvela chuan, A, kan rawn kal chhan pakhat chu i ni tho na a. I pa hi thil han zawh fiah kan duh vang a ni pakhat bawk a. Hei, Kunga leh Zamliana nen hian kan lo sawi ho tawh a. Khuang sih ngawah sih changin zuk riak ila kan ti deuh a. I pa hian a ram chin te, a kal khan leh sih chan chungchangah te pawh min kawh hmuh tur leh min hrilh tur a neih takin kan han ti deuh a nih hi, a han ti zui a. Tap chhaka thu ka pa chuan, Khuang sih ngaw in ti em ni? rawn tiin U Lianvela chuan. Sih kha an tlan riau niin an sawi a. Tun hma lama sawi neuh neuh a tam deuh vang nge ni tumah hian an chang ngai lem lo va. Zuk chan chi ni ngem tih te kan han zawt duh che mawle an tih chuan ka pa chu an ngawi deuh dat a. Tun hma kan pi leh pu te hun lai atang tawhin sih te chu an chang fo va. Sawi neuh neuh tur tawng te pawn awm ve zel bawk a. A pawimawh ber zawk chu eng emaw tawn innei a nih pawhin hlauh hlau hauh loin hmachhawn ula chu chu pawimawh ber. Tunlai khawvelah ramhuai leh thla hrang huai chungchang sawi tura van tawh khawp mai hi maw? Zuk riak rawh u. Tlangval chheh thawh pali in inthurual dawn a nih phei chuan eng emaw eng emaw in han hlauh teh chiam ang le? Rawn tiin ka pa hian kan naupan lai atangin hlauh tih te ngam lo tih tawngkam te hi hmang a hmang tam lo khawp mai a. A fate min zirtir danah pawh a hmaah eng pawh thil lo tla se hmachhawn tho tho a ngai nih chuan hlo in awmzia awm lo. Hlau hauh lo a hmachhawn mai tur tiin min zirtir thin. Chutia ka pain tawngkam an neih takah chuan U Lianvela chuan Anih chuan naktuk khuangsih ngaw chu pan ila Zan thum zan li vel riak buhfai keng ila a tih lai chuan kunga pawh rawn lut ve che in Rothanga chu in lo hmin thei a maw? nui vur chung hian a rawn ti a, U Lianvela chuan Naktukah khuangsih ngaw lam kan pan dawn a nih chu. Zan li riak buhfai ken tum ila A vawi khat a vawi khat na reng reng chu sih han chan ve te pawh chak awm alawm maw le? Lo ti ve thungin hun rei pawh rial lovin khuang sih ngaw lama riak tur chuan thu kan ti tlu fel chu a ni der mai. Chumi hnuah chuan kan in atanga inzui chhuakin chumi zan chuan nula kan rim ve teh mial a. Kan hotu en ber U Lianvela hi nula lama mi sa lo ve tak mai a nih vangin nula rim te hi a peih zen zen lo a. Zan tam zawk chu nula rim loin ti tiin ram chhuah chungchang sawiin zan hun kan hmang ral ve mai zel. Chumi zan erawh chuan nula phan changlam tawh Sangmawi rimin zan hun kan hmang liam ve ta ni. A tuk khua lo var a. Zingkar atangin ram chhuak tur chuan kan inbuatsaih a. Khatih hun lai te kha chuan tunlaia silai tha elhbun ang te kan la hmang tam ve lova tukchawp silai. UT kan tih ang chi kha kan hman ber a nia. Zen te en dik a, silai mu te ka en fel lai chuan ka pa chuan, Thangte, vawiin chuan kal intum ta ni maw? Zuk fimkhur ang che u. Hetianga a huho a chhuah nikhuaah hian inral palh mai te awl a, a bik takin insih chan phei chuan khan hrang hrang ah te kan lo chang thin a. Fimkhur leh zual a ngai a nia. Sih te hi chu eng emaw chen chilh tu dang a lo awm ve nih pawhin a pawnga taka hlauh ngawt tur pawh ni lo va nia tia min chahin ka pa tawngkam atangin ka pa chuan Khuangsih ngawah chuan eng emaw thil danglam deuh tawn tur an la awm a ring deuh niin ka hria a. Engtia chhang hran lem lo chuan ka lu ka bu nghat ringawt. Tukṭhuan eikham chuan Khuangsih ngaw lam pan tur chuan ka chhuak zui ta a, kawt chhuahah Lal lungdawh kan tih mai thin lam ah ka thiante nghak tur chuan ka chhuak zui ta ni. Lal lungdawh Ka chuan kai atanga hun rei pawh la liam hmain U Lianvela, Zamliana leh Thangkunga te chu rawn inzuiin Lallungdawh Zawlah chuan an rawn chuang kai zui ve ta a. Kan kal tumna khuang sih ngaw hi khua atangin a hla tham deuh hlek a. A chawlh pawh chawl khawmuang tawh lovin ka chhuak zui ta ni. Tlangval chheh thawh ramhnuaia chet tlat nuam ti tlang tak. Vawi eng emaw zat ramvak a lo inzui tawh thin kan ni bawk a, tumah buaipui hran pa ngai lovin a chawlh pawh chawl khawmuang hran lem lo chuan khuang sih ngaw lam kan pan zar zar a. Ni in Vanlaizawl a thleng chho fel tawh tihah chuan khuang sih ngaw tawn tirh chu kan lut zui ta ni. Ngaw kan luh hnuah pawh chawl mai lovin sih chan tum kan nih avangin sihawmna lam pan chuan mual hnih lawn liam lehin chumi hnuah chuan U Lianvela chuan, Heta tang hian kan chan tum ber sih pawh hla tawh lo ve. Helai hnaiah hian buk sakna tur remchang zawng ila tha ang, a tih vangin kan iptepui kan nghat sap sap a. Kan thlang lam lui te dung chu zawhin buk sakna tur hmun remchang lai te kan han thli thlai hmasa te te a. Kan thlang lam lui te kam hnahthial hmun zawl chu buk sakna atan a remchang riau a. Chulai hmun chu samfai zuiin U Lianvela chuan, Thangte, nangin kan bungraw dah kha lo han la la. Keini hoin buk hmun hi kan lo samfai ange a tih vangin kan bungraw dah kan kalsanna lam pan chuan ka zui chho ka chho zui leh ta a ni. Chutia kan bungraw dahna lam pana ka let chho leh chu a hla lo bawk a, rei lo teah kan bungrua bel leh riah chu fai bakah mutbu kan dah khawmna chu ka thleng chho leh thuai a. Bungrua chu ka ken theih tawk kengin buk hmun tur lamah chuan ka chhuk thlak pui a. Vawikhat a han lak zawh mai chi nih lo vangin ka ken thlak hmasak ka dah fel hnuah chuan ka let chho zui leh thuai a. Chutia kan let chho chuan thil mak ang reng tak ka tawng ta tlat mai. Ka thiante bungrua chu a awmna ngai ngaiah a lo la awm kim thlap hlawm a, mahse ka mutbu leh ka riah chaw fai tur ipte puia ka khung khawm sa chu hmuh tur reng reng a awm ta tlat lo mai. Bungrua ka lak thlak hmasak zingah khan a tel lo tih ka chiang a, a chhan pawh ka dahna hmun ka hre chiang a, chu mai bakah ka let thlak dawn khan ka thiante bungrua bulah ka ipte pui dah chu ka hmu chiang viau bawk si. Khawihsawntu tur midang an awm si lo va, chutia ka bungrua a lo awm ta lo daih mai chu mak ka ti khawp mai. Ka hawi kual ka hawi kual a, chutia ka hawi kual chuan ka ipte pui. A chhunga ka riah chaw fai leh ka mut bu awmna chu ka sir ding lama thing kakah chuan fel fai thlap hian a lo inzep fel thlap mai nih chu. Ka sawi tawh ang khan ka thiante chu buk sain ka thlang lam an buai mek a. Tu a timah an rawn chhuak chho ve lo tih ka hre chiang si. Ka ipte pui chu tu in nge lo dah sawn tih hriat tumin kan hawi kual viau na a, tumah ka hmu chuang der bawk si lo. Han tih ngaihna teh chiam awm chuang hek lo le, ka ipte pui chu ka la thla a. Kan buk sak mek lam pan chuan bungraw dangte nen ka chhuk pui ta a ni. Ka thiante awmna ka thlen thlak hnuah pawh engmah ka sawi zui ta lem lo va, ka rilru tak erawh chuan mak ka ti ang reng viau thung. Buk kan sak zawh meuh chuan ni pawh khawthlang lamah a her liam duai tawh a, buk kan peih fel hnuah chuan U Lianvela chuan, Thangtea leh Zamliana khan buk chawhmeh han zawng rawh u khai, a tih takah chuan Zamliana nen chuan Sava zan riak leh therhlo eng emaw han tawn fuh tur te awm takin tiin phur ang reng tak chuan kan chhuak zui ta a ni. Buk atanga kan chhuah hnuah Zamliana chu dinglam mualah kalin Keirawh veilam mualah ka kal phei ve ta thung a, mualdung chu zawh chhovin pahmei lo fing vel zen zawn chu ka chho hman tawh ang tihah chuan Min chel awmna lai chu ka thleng zo chho zui ta a. Min chelah chuan zuk buh kung eng emaw zat lo ding thelh sangin zuk buh hi thing lian thei tak a ni lem lo va. A sang pawl pawh in chung chen vel er awr a ni mai thin. A hnuai lam han enin sava an tla nasa a ni tih a chiang a. Vachitin zan riahna atan an hman ngei ka rin avangin hmun biru lai deuhah thuthmun ka rem zui ta a ni. Chutia thut hmun rema ka thut vel atanga hun rei pawh la liam hmain ni chu kawl ah liam a, ngaw hnuaiah chuan khua dul nghal ruih mai. Thingkung phena biru laia thu ka ni a, thawm ngaichang pah chunga ka thut ngawih reng lai chuan ka sir ding lamah chuan thawm ka hre zui ta a. A hma zawng khan thawm ka hre lawk pawh ni si lo. Thawm awmna leh kan inkar chu hlam thum vel bak a tla lovang. Hnim rawn che phei sat sat chu ka hma hmu vangin chu lam hawi chuan ka silai ka her rem a, thawm awmna lam hawi chuan ka thu zui ta a. Hnim chu rawn che phei zat zat rengin hnim leh hnim inkar tlema a fai deuh laiah chuan thawm rawn siamtu chu rawn chhuak zui ta hlawl mai nih chu. Khua la thim lova ka hmu sual lo tih ka chiang khawp mai. Ka thil hmuh chu eng dang a ni lo, puitling khup chen vel lek tur hi niin ka hria. A pian hmangah chuan mihring pian hmang ang tak, mit bial pip pep, a beng rawh tung va si hi rawn chhuak hlawl mai nih chu. A taksa phu loin a ban a sei a, tin, a vun rawng pawh kha mihring vun rawng ang a ni lo. Hnah rawng ang lek lek a hring dal a ni ber ang chu. A hawi lel lel reuh a, a hnar chu an len vat vat a. Ka awmna lama rawn hawi lo vangin min hmu lo a nih ka ring. Rei vak lo a din hnuah chuan hnim zingah bawk lut bo lehin ka awmna lam pan ta lo chuan mual let liam lamah chuan a let a let thla zui leh ta a ni tih a thawm atangin ka hre thei a. A kal liam hnuah chuan mak ka ti tual tuar a ni ber e. Khatiang thil kha ka la hmu ngai lova, ramsa ni lo tih ka chiang a, mihring la ni chuang hek lo. A te viau chung khan a hawi her leh a che velah a intha zo a ni tih a chiang viau leh nghal. Ka thil hmuh mak ka ti em avangin thil dang pawh ngaihtuah lova ka thut ngawih reng lai chuan ka hnung lamah thawm a rawn awm leh sat sat a. Thawm awmna lam hawi chuan ka inher a, thing phen atanga kan en chhoh chuan zuk buh hnuai thelh hunah Vahrit nupa rawn chhuk thla zan zan chu ka hmu ta a. Ka awmna hmun a biru em mai a, min rawn hmu vel lem lo a ni tih an chet phun atang chuan a chiang viau. Sava zan riah veh hian an thlawh kai hma a kah chuan pakhat aia tam kah har duh khawp mai a. Mahse an thlawh kai hnua kah erawh chuan a ruala fukhawm phei chu vawi khatah pawh pahnih pathum te kah thlak theih tih ka hre ve reng a. Mahse ka thil hmuh teh hrep khan ka rilru ti nuam lo riau mai a, chulai hmuna awm zui zel pawh chu nuam ka ti chiah lo deuh a. An thlawh kai hmun pawh nghak lo chuan ka kap zui ta a, a pa zawk chu kap thluin ka chhar a, kan buk lam ka pan zui ta a ni. Buk lam ka pan lai pawhin ka ngaihtuahna chu kal thui ang reng khawp a, ka ipte pui awmna lo insawn ringawt te. Ka thil hmuh ramsa emaw, rannung zinga mi emaw ni chiah si lo, mihring ni bawk si lo ka hmuh te khan ka ngaihtuahna ti kal thui riau mai a. Khuang sih ngaw a kan riak ngawt mai chu ka ti fuh dawn lo niin ka hria. Haw han rawt leh ngawt lah chu ni chiahin ka hre bawk si lo. Buk ka thlen hnuah pawh ka ngaihtuahna kal thui zui vang vang viau mai. Zamliana pawh buk ka thlen atanga rei lo te ah rawn thleng ve in ani chuan vahrit nupa rawn kap hlauh a. Ka vahrit hawn kha tlai hme tan kan siam a, Zamliana rawn hawn erawh chu a tuk lama hme tan kan khek dawn a nih hmel e. Zanriah kan eikham thleng chuan buaina hranpa engmah kan tawk lem lo. Zanriah pawh puar taka eiin zanriah kan ei kham hnuah buk kawta kan thut lai te chuan ka thil hmuh leh hriat te kha ka sawi chhuak ang nge sawi chhuak lo ang tih ka ngaihtuah rauh rauh reng a. Ka thian ten phur tlang si a, haw leh mai han rawt te phei chu thil tih chi nia lan lo avangin engmah sawi lo chuan ka ngawi zui ta zel a. Buk kawtah eng emaw chen kan thut leh hnu chuan mu tura inbuatsaihin chutia mu tura kan inbuatsaih mek lai chuan rawt rawt tia kan buk sir lawka hram chu kan hre zui ta a, U Lianvela chuan E rawt a nih chu, tunlaiah chuan rawt hram te hi hriat tur a vang tawh sin. Thenkhat te chuan ramhuai ang ten an sawi thin a, mahse a hre chiang deuh te chuan ramhuai lam ni lovin khua chi khat niin an sawi a, va zawng ngat teng u a ti a. Meichher nen kan buk sira rawt hramna lam chu kan pan zui ta a ni. A awmna zawn tak kan thlen hmain rawt hram chu tawp daih a. A hramna lai zawn vel nia kan hriat kan han zawn kual fe hnuah pawh amah kan hmuh tak si lovah chuan U Lianvela bawk chuan Mutsan ang u, kawng kan kal thui deuh a, ka rawl thu mai a rawn tih takah chuan buk lamah kan let zui ta diak a. Buk chhungah kan lut hman chauh tihah chuan rawt bawk chu rawn hram lehin Zamliana chuan Chu, a hram leh tawh nia a rawn ti a, mahse Kunga chuan A hauh em mai, lo hram ve mai mai teh se. Tlangvala pumpa leh vem, khau hram mai mai zawn reng thu awm lo. Nui deuh hak hak chunga rawn tiin a mu zui ta a. Kei rawh eng emaw ti takin ka ngaih a ngam thei mang der lo mai a, U Lianvelan. Ramhuai niin an sawi an tih tawngkam te kha ka beng a ri ring bik riau ni maiin ka hria. Ka thianten engah man ngaih zui lem lo avang chuan ka mu zui ve mai a. Rawt hram pawh chu hram zui lauh lauh reng. Kawng kan kal hah tlang deuh bawk nen rei pawh kan la mut hmain kan muhil zui deuh hlawm mai a. Kei ngei pawh rilru nuam mang lo e ti lo chuan a muhil hmasa ah ka chang niin ka hria. Chutia ka muhil lai chu thawm eng emaw hian min rawn ti harh a, a tirah chuan eng thawmin nge min rawn ti harh tih pawh ka hre mai lo. Mahse kan harh chiang a, kan buk chhung leh kan buk chheh vel chu ni perin ka hria. Rawt rawt tiin an lo hram chuah chuah mai chu niin. Chumi thawm chuan min ti harh a lo ni, ka thu chhuak nghal thuai a. Chutia ka thut chhuah lai chuan U Lianvela chuan, A va bengchheng chuah chuah ve mawle, tho phang aw tih hriat tak a rawn tiin a rawn tho chhuak ve nghal thuai a. Buk chhung a thim map tawh vangin ka thu chhuak tih pawh hre lo niin ka hria. Tho chhuakin pawn lamah chhuak zui nghal a, buk pawna thuk kan siam a mi mai chu va chhawm tha ni tih a thawm atangin a hriat thei a. A chhem ri ham ham a, rei lo teah buk kawt chu eng zui pap. Mei an en tak hnuah chuan kan buk chhung leh a cheh ve a chheh velah rawt hram chuah chuah pawh chu insawn duak hian a hriat a. Mei engin a chhun loh lam kan buk hnung thim lamah chuan an insawn ta duak emaw tih turin an la hram chuah chuah thung. U Lianvela chuan a meichhem kai tawh sa a mi mau ro pakhat alh lai chu pawt chhuakin kan buk hnung lam chu a va en en kual pap pap a. Chutia meichher nen a va en kual lai chuan rawt hram chuah chuah pawh chuan reh leh duak mai. Buk hnung lamah chuan eng emaw han ti ri sat satin buk hnung lama thing tlukar ro tawh a ler lam atanga ro buk deuh laih lai chu a va hal ni ngei tur a ni, a eng zui pap pap a. A hnu lawkah buk chhungah rawn lutin mutna ka lo thu min hmuh chuan Thangte, i harh ve ni maw? A bengchheng chuah chuah riau mai a, mei han tuah eng khan thawm a reh deuhin ka hria. Buk hnunga thing tluk kar kha ka va hal a, a mu theih tawh ang. Naktuk zingah thawhhma kan ngaih kha mu ang, a ti a, a mutna chuan a inthawlh zui leh ta a. Kei pawh chu mu zui ve leh mai bawkin U Lianvela sawi kha dik a niang. Chutia mei an chhem en takah chuan rawt hram chuah chuah pawh a reh zui ta diak. U Lianvela khan, Rawt hi khau an ni e, tia mi sawi kha a rin zawk hmel viau na a, kei rawhin khatia buk chhunga hram nauh nauh si. Mei a chhem kai rual a, buk hnung lama insawn duak thei. An thlawk thawm lah hriat tur engmah awm si lo kha chu khau mai mai a nih rin lohna ka nei lian viau tawh. U Lianvela mut hnuah eng emaw chen chu la meng zuiin U Lianvela meichhem khan rawt ho chu a hnawt kiang ta niang chu eng thawm bengchheng man rawn nei zui ta lem lo bawk. Eng emaw chen hnuah chuan ka muhil ve leh ta mai bawk a. Hemi zana U Lianvela thawh lai leh Mei a va chhem a, buk hnunga thing tlu kar a va hal lai vel zawng zawng khan Zamliana leh Kunga hian harh ve hauh lo va, tui takin an mu hnar barh barh reng kha nia. Zinga kan han tho pawh kan buk hnung lama thing luang mut khaw vung vung an han hmuh chuan Kunga chuan, Nizanah thing luang sawn va mut em ni? han ti he haw in U Lianvela chuan, Thosi tam em a, kan va mut a nih kha, a lo ti awlsam et a. U Lianvela vek chuan, Insiam ula sih chu va pan teng u khai. Zing lamah hian sa pawh chhuak duh viau thin a nia, a ti vangin kan insiam zung zung a. Leilung a lang chiang viau tawh tihah chuan buk nghak tur pawh insiam lem lovin sih lam chu kan pan zui ta a ni. Kan buk piah mual chu a vang tan zawnga pal tlang pheiin ral leh lam mual kan kai phei leh a. Chumi mual pawh chu tan tlang phei lehin a let liam lam ral leh lam mual nena a inkara kawr te kuam lamah chuan kan chhuk thla a. Kawr te khawro ang reng fe chu zawh thlain chumi kawr te mawng lam a kam hmun zawl rai zuih zawnah chuan sih chu kan thleng thla ta a ni. Hmun dangah tui hmuh tur a awm lo va, chumi sih tih loh chu a mawng lamah pawh tui tling hmuh tur a awm chuang lo. Sih kam zawl leh sih tual vel chu ramsa hniakin a chiar dep dup a, han en mai pawhin ramsain an tlawh ngun zia pawh chiang khawp mai. Sih channa tawk velah chuan sih channa tur hrim hrim a duh ang thlap a phun ang maiin a in ep zawng chiah thing meichher kan tih ang chi leh chhawn tual kung a ding a, a zar awm dan han thlek mai pawhin Chhangte han dawh mai na tur remchang tak ve ve ni. U Lianvela chuan, Thing meichher kungah leh chhawntual kungah hian Chhangte duh ila, mi pahnihin kan chan chuan si rawn chhuak hrim hrim hi chu kan hmu chiang viau dawn a. Pahnih zela inkawpin kan inchan chhawk mai niang chu tia ruahmanna siamin kei leh Kunga'n chhawntual kungah zawk chuan Chhangte kan siam a. Zamliana leh U Lianvela'n thingmei chher kungah chuan an siam thung a. Kan duh ang tawka Chhangte kan siam zawh meuh chuan ni pawh rawn chhuak ve mekin ral lehlam tlang chhip sang lai chu rawn chhun eng iar tawh a. Chhangte kan siam zawh hnuah chuan U Lianvela chuan, Kei leh Kungan vawiin chu kan chang hmasa ang a, nangni buk lamah va kir leh ta ula tukṭhuan te lo va relin tukṭhuan ei hun velah keini buk lamah kan rawn let ve thung ang a, nangni'n in chang ve thung aniang chu tia ruahmanna han siamin kei leh Zamliana chu buk lamah kan haw zui leh ta a ni. Kan buk lan theihna kan thlen hma deuh chuan Zamliana chuan, Ka pum a nuam mang reng reng lo, kan inthiar lawk ange. I duh leh min lo va kalsan rawh a ti vangin buk lam pan chuan ka kalsan zui ta a. Kan buk lan theihna lai ka thleng phei mek tihah chuan kan buk lam chu kan hawi a, zing ni chhuak eng atin kan buk kawt a chhun en kalh tawhah chuan mi pakhat kan buk kawta lo thu chu ka va hmu leh ta tlat mai. Kan buk lan theihna lai atang hian kan buk chu a hla tawh hauh lo va. Tuikhur atana kan hman lui te kan phei chuan kan buk kawt zawlah kan chhuak phei nghal a ni deuh mai a. Chuvang chuan kan buk kawta thu chu ka va hmu chiang khawp mai. Min hnungchhawn zawng deuha thu mah ni se, a zang kul khan mai a ni tih pawh ka va hmu thei vek. Tin min hnungchhawn zawnga thu ni vangin a sam pawh ka hmu chiang viau a. A ni ngei e tih zawngin ka sawi thei chiah bik lo na a, ka va hmuh danah chuan Peter zang kul khin khen min hnungchhawn zawnga thu ni ngeiin ka hria. Chutia ka en reng lai chuan a tho thar a, kan buk kawm thlang lamah chuan a liam thla zui ta a. Chumi hnuah chuan engmah ka hmu zui tawh lo. Chutia kan buk lam hawia ka din reng lai chuan Zamliana chuan, Enge mawi en veng veng le? Ka hnung lam atanga rawn tih tak avangin ka leh hawi thuai a. Kan buk kawtah sawn tui emaw ka hmuin ka hria tih chin chauh kan sawi a, Zamliana chuan, Hei leh chenah tum an rawn kal ve lo tawp ang rawn ti liam puatin a thusawi kal hmangah chuan ka thil hmuh leh hriat te kha han hrilh chi ah ka ngai chiah lem lo. Engmah ka sawi zui ta lem lo reng bawk a, kan buk lam chu kan pahnih chuan pan pheiin buk ka thlen hnuah a lo thutna lai zawn nia ka hriat lai chu kan bih chiang viau na a, a hniak emaw mihring hnu hma Keini thian ho hnu hma ni lo, hnu hma dang hmuh tur a vang khawp mai. Buk kan thlen hnuah chuan eirawng te kan han bawl chhunzawm a, chaw bel kan vil mek lai chuan Zamliana chuan, Tihian U Lianvela leh Kunga khan vawiin ni chu chang tluan law law se la, keini in naktukah kan chang ve thung anga. Buk a lo awm ringawt kan peih loh leh ngawtawn tirh lamah te khan kan lo va vak kual anga. Heng lai hai lutukah erawh silai puak riin sihtlan tur ramsa a hnawt chiau zo ang tih hlauhawm sia a tih chuan kei pawh chuan ka lo bu ve nghat nghat. Amah Zamliana bawk chuan Chaw hmin hunah siah khan chawfun kan va pe mai dawn nia a tih chuan kei pawh chuan ka lu ka lo bu ve leh nghat nghat a. Chaw te chhumin zan lama kan siam vahrit sa chu kan han chhuang lum leh a. U Lianvela te ei tur atan a awm ti tha lai chu kan fun a, chaw pawh fun zuiin keini pahnihin chaw kan ei fel hnuah chuan sih lam pan tur chuan kan chhuak zui ve ta a ni. A tawp ta.